Awle, a hmasain chibai vek ule. Ka lehkhabu chhiar lai Kristian inti zalen rawh tih lehkhabu chu rokhawlna avangin ka rawn chhiar chhunzawm thei dawn lo a, pawi ka ti hle mai a. Amaherawh chu lehkhabu ngaihnawm tak mai, ringtute tana chawlakna tha tak mai tur. Kawng awlsam lo tih lehkhabu Dick Eastman a ziah Upa Malsawm Dawngliana leh Lin chu ka rawn chhiar ve leh thung dawn a, min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka han sawm cheu ni. He lehkhabuin tawngtai chungchang thil pawimawh a tarlan te hi rahchhuah nun nei tura thil tul ngawih ngawih te an ni a, Kei chuan tawngtaina hi Kristian inpekna pawimawh sawi hleih thei loah ka ngai a, Kohhran thawkna Kristian awrawl tiin kan sawi thei ngei ang. He lehkhabu ziaktu hrawk siam tha lehtu chu tawngtaina a ni a, tawngtaina chuan Kohhran thahrui a siam tha leh thin. Nimahsela, awlsam taka paltlang mai theih a ni lo. Harsa chung pawha beih hram hram ngai a ni a, daltu awm thin mah se, hnung tawlh duh hauh suang che. Tawngtai hi hna harsa tak a ni. Van khawpui panna kawngah hian hling leh buar tam tak a awm a, kawng bumbo leh suar paltlang duh tawngtaina tlangsang lawn duh te tan chuan kawng awlsam lo hi puitu tha a tlin ka ring hle a ni. Bungkhatna, Communist thuziaktu pakhat chuan chanchin tha chu keini Marxist ho khawthlir ai chuan khawtlang nun siam thatna atan hmanraw thil ti thei zawk daih a ni a, chuti chung chuan keini hian a tawpah chuan kan hneh dawn che u. Keini Communist ho hi chuan Thu chauh kan sawi ve lo va, keini chu tih tak zeta thil ti mi, kan tum ram thlen tum tlat mi kan ni a, a tul ang zela hmanraw tangkai hman dan kan thiam bawk a ni, a ti. An inpekna chungchang heti hian a sawi a, Kan hlawh leh hamthatna dawn te hi kan mamawh tak zet chauh keimahni tan kan hum a, a dang zawng chu kan thurin thehdarh nan kan pe thin a, kan thurin thehdarhna atan hian kan hun awl te, Kan chawlh neih ve te thlengin kan hmang a, nangni erawh chuan in hun tlem te chauh in pe a, Krista chanchin theh darh nan hian pawisa pawh in pe hlei thei hek lo, tiin. Chu editor thinrim chuan hmusit taka nuihsawh chungin heti hian a sawi bawk a, Chanchin tha thil dang zawng zawng aia hlu zawk in tih hi a taka in hman lova, in hrilh darh lova, chumi atana In hun leh in sum in pek phal si loh chuan engtin nge mi in an rin thei ang? Keini hi hnehtu kan ni tih hi ring mai rawh u. A chhan chu maw kan Communist chanchin tha hi kan ring tawk a, kan engkim, kan nunna thlengin kan hlan phal asin. Nangni ve hi erawh chuan in kut tihbalh tak ngial pawh in hlau a ni lawm ni? a ti a. He Communist editor pa thusawi hi a dik thui khawp ang. Tunlai khawvel thang duang takah hian mi tam tak chuan a hming maia Kristian nih an duh tawk a. Kristian nun erawh chu kawng awlsam a ni lo, zin kawng hau tak tak a zawngtute hnena tam tak phut a ni zawk. Kan hma a lawmman awm um a, nitin thawhrimna hmun a ni. Tirhkoh Paula chuan lawmman hmu turin tiamchin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni, a ti a. Kristian nuna thil pawimawh ber mai, mahse, harsa em em mai chu ṭawngṭai hi a ni. FJ Hugel-a chuan, Ṭawngṭaina chu hna sang leh zahawm ber, mihring suangtuahna piah lama awm a ni, a ti a. EM Bonds chuan, Ṭawngṭaina chu mite pawn fen tlang vuana sawi chhuah satliah mai ṭhin a ni lova, intih rual pawl nan chaw ei hmaa minute khat lek thusawi chhuah pawh a ni hek lova, kan dam chhunga kan thu tak ber laia kan hna urh sun ber a ni, a ti a. He mi ropui ṭawngṭai mi hian heti hian a sawi a, Thlarau lam hna chu hna hau tak mihringte phurh tur a ni a, ṭawngṭaina Ṭawngṭaina tak tak chuan hun a duh a, tih tak zeta beih a ngiat a, chu chu tisa leh thisen hian nuam a ti lo a ni, a ti. Ṭhian pakhat chuan India rama ṭawngṭai mi, mi ropui, John Hyde-a hun tawp lam leh a hriselna lo tlak hniam hun lai min hrilh a. Chu ṭhian chuan Hyde-a chu A ngaihtuah em avangin doctor hmu turin a nawr lui a, doctor chuan, A lung dinhmun hi tha lo tak a ni, hetianga dinhmun tha lo pawh hi ka la hmu ngai lo, a lung hi a hmun pangngai atangin a ding lamah a insawn a. Hah luat lutuk avangin he dinhmunah hian a lut ta a ni. Thla tam tak chhung chu hmun riah hahdam taka a awm a ngai, chu chuan a lung hi a hmun pangngaiah a awmtir leh thei ang, a ti a. Eng chuan nge hetiang dinhmun dangdai takah hian awmtir ta mai le? Hai tawngtaia thiante chuan amah hi kan hre chiang a, a chhan pawh kan hria, chhun leh zan tawp lovin a tawngtai a, ringtharte tan te, a hnathawhpuite tan te, a thiante tan te, India ram kohhran tan te mittui tam tak sengin a tawngtai thin a ni, an ti. Tawngtaina, tawngtaina dik tak chu a man pek a ngai. Hyde tawngtaia chuan a hriselna a hlo va, mahse rah nasa tak a chhuah a, amah anga rah chhuah hi an tlem hle ta ve ang. Doctor-in a endik zawh hnuah John Hyde-a chu inah a hawng a, zan lamah tawngtaiin a hahchawl a, tunlai khawvel sual tak Ram leh vangtlang nun harsatna in a hual velah hian Haita anga thil tih theihna nena tawngtai mi kan va mamawh em? Haita anga tawngtai mi, mi pakhatin khawvela nghawr nghing thei a, dik takin Pathian tawngtai mi te hi ram leh khawtlang siam tha tura mi tangkai ber te an ni. Tawngtai chu hna pawimawh tak zet a ni a, chu ai mah a la pawimawh chu Tawngtaina hi thiam thil chawm len reng ngai a ni tih hi a ni. Charles Spurgeon-a chuan, Tawngtaina hi thiam thil a ni a, Thlarau Thianghlim chanchin min zirtir thei a, amah chauh chu tawngtaina zawng zawng petu a ni a, tawngtaina dil la i tawngtai theih chhung chu tawngtai rawh, a ti. Tawngtai zir turin mite chu an tawngtai tur a ni. Tawngtaina thuk ber ber te chu lehkhabu atanga zir ni lovin tawngtaina atanga zir chhuah a ni thin. Tawngtaina in a chim san ber thleng turin sermon atang ni lovin tawngtaina atanga thlen thin a ni. Tawngtai zirna hmun awm chhun chu kehsawma kuna thing thia tawngtai a ni. Tawngtaina chu thiam thil tawnhriat atanga thang lian a ni. Tawngtai zir chu sumdawn zir ang a ni a, zirlai kan ni a, kan thil zirah hun kan hman a ngai. Thiam taka tawngtai tur chuan fimkhur tak ngaihtuahna hmangin tinawn fovin hun kan hman a ngai. Tawngtai kawng chu harsain bum boh hle mah se, thlarau mite chuan an zawh ngun hle thin. Samuel Rutherford chuan Krista tan sawisên rual loh hna a thawk a, enge a thuruk chu? Zing tinin dar thumah a tho va, Pathian nen an inbe thin. John Welch-a tawngtaina chuan Scotland zan boruak reh ruih mai chu thinlung chhungril atanga lo chhuak rum ri chuan a rawn chhun tlang thin a, vawikhat chu heti hian a sawi a, Darkar riat emaw, darkar sawm emaw fianrial hun ka hman loh chuan ni ka hmang tha lo a ni, tiin. Bishop tha leh zahawm tak Andrews-a an tih chuan nitin tawngtai leh Bible zir nan hun a hmang thin an ti a. Charles Simeon-a chu zing tin Darli atanga Daria thleng a tawngtai thin a, Martin Luther-a pawhin tawngtai chu hna thianghlim leh tul a nih thu a puang a. Zing tin tawngtai nan darkar hnih tal hun ka hman loh chuan nilengin ramhuai chuan hnehna a chang thin a, Tih tur ka ngah thin em avangin nitin darkar thum tal tawngtai nan ka hman loh chuan ka zo thei thin lo, a ti a ni. John Wesley-a hnathawh nasat zia chu tlang hriat ni mah sela, a hun tha ber chu tawngtai nan a hmang thin a, a thuvawn chu, Khawvel pumpui hi ka bial a ni, tih hi a ni. Engtin nge chutiang thil tum ropui chu a neih theih? Kum khat chhungin Mel Sangli zanga aia tlem a zin ngai lo va, Mel Sangriat lai kum khat chhungin a zin fo va, kum 36 a nih atanga zin tanin Mel nuaihnih singhnih sang nga lai a zin kual a, vawi singli aia tam thu a sawi bawk a, aurinna tel lovin mipui singhnih hmaah thu a sawi fo va. Khawchhiat leh thatin Wesley-a chu a tibuai ngai lo niin a lang. Ruah a sur buan buan lai te, Vurin lei a khuh zui lai te pawhin hnathawh a thulh ngai lo. Darkar tam tak tak thu a sawi fo va, a pen tin leh a thusawi tin hnung lamah chuan tawngtaina in a zui a, a thusawi tin mai chu mittuiin a lo nem nghet a, rinawm taka tu emaw tawngtaina avangin Wesley-a chuan thlarau lam chakna a dawng a ni. Mi tam ber chuan Wesley-a te unau hnehna ropui zia an hre reng a, mahse, an nu tawngtaina hlut zia an thlir tel ngai lo. John-a leh Charles Wesley ten Crusade an neih laiin An nu chu ṭhingṭhiin nasa takin a lo ṭawngṭai ṭhin a. Vanduaithlak takin midang chawnghei a lo ṭawngṭai ṭhinte chhinchhiahna thuziak kan hmu tlat lo. Mahse, heng thuhriltute ang bawka thawkrim midang an awm. Heng thuhriltute hi larin Kristian khawvelin hre reng mahse, mi tumahin ngawi renga nasa taka lo thawktute hi an chawimawi ngai lo. Nimahsela, He thu dik hi hre reng la, chiang takin chhinchhiah rawh. Khawngaihna-in thlarau bo a chhan dam apiangin a phenah emaw tawngtaitu an awm ziah. A man pek huam apiangin tawngtai kawng chu an zawh thei ang. Thusawi chu thusawitute tih tur a ni a, missionary hna chu mi zawng zawng tan a ni lo. Mahse, tu pawh an tawngtai thei. Mi pakhat chuan thil ropui tak ti turin theihna thil pek a dawng lo mai thei e. Mihring chuan ropuina a thlir mai thei e. Mahse, Pathian mitah chuan mihring zinga dinhmun pawimawh luah leh luah lova ropuina a innghat lo. Mi inpe tawngtai tum tlat mite a zawng zawk a. Pathian chuan tawngtai tlat mi a mamawh a. A thu thianghlim chuan Mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin, tiin min hrilh a. He thu hi thu dangin dah dawn ila chuan tawngtaia Pathian dinpui tlattu chuan hlawhtlinna tam tak a hmu ang, tiin. Lehkhabu tha tak mai, Kristian Ṭhingṭhi tihah chuan a ziaktu chuan heti hian a sawi a, India rama mipui maktaduaih tam tak Hindu sakhuain a phuar beh te zingah chuan Brahmin chauh an tawngtai thei a, sumdawng hausa tawn taw ni mah se, chi danga mite chuan anmahni tawngtai sak turin Brahmin an hmuh a ngai a, an hmuh phak chhun chu school-a zirlai Brahmin mipa naupang an ni fo va, Arab tawng tlem azawng an zir thiam loh chuan Muslim te chu an tawngtai thei lo, an Pathian chuan he tawng thianghlim chauh hi A ngaithlain a ring a ni tiin han ngaihtuah teh. Hmanhmawh thlak taka mamawhna lo thleng se Muslim tan a buaithlak tur zia chu an tawngtai nana ramri kham a nasat zia hi. Kristian tan erawh chuan tawngtai ramri kham reng reng a awm lo. Pathian chu fakin awm rawh se. Engmahin tun darkara i tawngtaina a dal lo va, van kawngkharpui eng te sut maiah chuan lutin rangkachak kawtthlerah chuan kalin Pathian awmna hmun nuam, thianghlim ber maiah chuan i lut thei a nih chu. A duh apiang tan tawngtai theih a nih avangin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Tawngtai kawng zawh a hma lam pan zel tum Kristian te chuan dalna harsa pui pui leh tibuaitu tam tak sut tur an nei thin a. He kawng zawh chhuaktu te hi lawmmanin a lo nghak a, he kawng hahthlak tak zawh chhuaktu te hi Pathian chakna chuan a lo chelh thin a ni. Nimahsela, Thil vanduaithlak tak mai chu mi tlemte chauhin Pathian thil tih theihna hmun an thleng thin hi a ni. Inpekna nena thawkrim peih chu mi tlemte chauh an ni fo va, tawngtai tur chuan thahrui a ngaih tlat avangin mi thatchhia chu a tawngtai lo va, a tawngtai thei lo va, a tawngtai dawn lo bawk tiin an sawi thin a ni. Mi tam takin Thlarau lam thahrui an tlakchham avangin mi tlemte chauhin tawngtaina kawng daltu chu an hneh thin a ni. Paltlang har tak rinlohna tlang piah lama tlang lawn liam tur hmasa ber chu sualna tlang lianpui a ni a, chu chuan kan tawngtaina a dal thin a, a dawtah vur tawlh ang chhuan lam Kawng chin dawklak tlang kalkawng ti chimtu chu kan zawh leh a, dilsakna tlang chung zawl chu muangchanga zawh kan lo duh ta a, he hmunah hian zirlai harsa tak mai kan zir a tul vang a ni. Chumi dawtah chuan chawlhhmun thianghlimnaah chuan kan chawl a, mahni duhdan tlang lianpui lo to lur mai lawn chu a harsa dangdai hle mai a, hmasawn chak pawh a har hle. Chutah inbuk tawkna leilawn chuan min lo ko va, beih tlatna tlang lianpui huphurh awm tak chu kan hmachhawn leh a, phurrit thlirna hmun panna kawng bum boh zet mai chu a piah chuan a lo awm leh a. Chutah kan tum ram kawng tawp chu a lo lang ta a, Krista thutiam thil ti thei, ka hminga in dil apiang chu ka ti zel ang a tihna tlang chhipah chuan lawm leh mak ti takin kan ding ta a, hma lam i pan zel ang tih tur pawimawh takin kan hmaah min nghak a, heng dalna zawng zawng piah lamah hian Pathian ropuina eng Sam ziaktuin a zawn i thil tih theihna leh i ropuina hmu turin a lo tih chu a awm a ni. SD Gordon-a chuan, Mi tu pawhin Pathian leh mihring tana a tih theih ropui ber chu tawngtai a ni. Chu chu a tih theih chhun ni lovin a tih tur pui ber a ni a. Tunlai khawvel mi ropuite chu tawngtai mite hi an ni. Ropui ka tih te hi tawngtai chungchang sawi thiam te an ni lova, tawngtai ngaina mi an nih thu sawitute an ni lova, tawngtai chungchang sawifiah thiam mite pawh an ni hek lova, tawngtaia hun hmang mite an ni zawk e, a ti a. Tawngtai chu hna a ni a, hna hau tak, chau lo leh chawl lova beih ngai a ni, kawng awlsam a ni love. Heti hian hla phuahtu fing tak chuan min hrilh a, Ropuina kawng awlsam a awm lo ve, hming thatna kawng nuam a awm ngai lo, tawngtaina hi eng zawng pawhin thlir la, kawt lai infiamna mawl mang a ni lo ve. Lawmman hmu turin beih fe a ngai, tuar feia tuar chhel turin mi tum ruh ka ti thei nih a ngai, tin thenkhat bansan hun hre lo an awm. Awle, bung khatna kan lo chhiar zo ta a, bung hnihna min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel dawn nia.